Kan hringnun a pawimawh em em chu enge kan tih chuan hriselna hi a ni. Tihian i chhiar ang le, ring deuhin, Hriselna hi ro a ni. Khawvel thila kan neihah chuan kan ro hlu ber a ni bawk. Khawvel thil kan nei kan ro hlu ber chu eng maw? Hriselna. I chhiar leh ang le. Hriselna i ti a, hriselna hi ro hlu a ni a, mihring thi thei ten kan neih theih thil a zawng a hlu ber a ni. Hausakna te, thiamna te, chawimawina te hi hriselna tel lo khawpin kan lei thin a, hriselna kan thlak cham chuan heng zawng zawng hian hlimna min pe thei lo chu. Engmaw kan hringnana pawimawh ber chu hriselna. He kan dam chhung tawi teia kan neih zawng zawng a hlu ber chu engmaw hriselna. Mi tam tak chuan hriselna hi a hlut zia hrethiam loin lehkha an zir dawnin zan rei tak tak men an duh a, coffee an in nghek zel a ni tawh. Mahse, coffee an an in ta a tawpah chuan enge kha an lung a lo chhia a. Lehkha thiam thei tak tak mah ni se an lung a chhiat chuan an lehkha thiam theihna khan tangkai nan em? Nei lo, an aa daih mai a ni. Setana chuan lehkha zir ho hi a bitum ber chu in hriselna tih chhiat hi a bitum ber a ni. Kan man thiam em? A chhan chu lehkha thiam eng ang mah ula, in hrisel loh chuan chu chuan hlimna pe thei lo a ni. Chuvang chuan a bi takin sikul naupang ho hriselna a khawih chhiahna chu coffee hi a ni. Chuvang chuan zirlai chauh pawh ni lo, mihring zawng zawng tena kan ngaih pawimawh ber tur leh khawvel thil kan nei hlu ber chu engmaw? Hriselna hi a ni. Chuvang chuan enge kan ngaih pawimawh tur kha? Hriselna. Setana hian kan building i min tihchhiat sak hi a tum lo reng reng. Kan hriselna i min tihchhiat sak hi a tum ngar ngar a nia. A bik takin Naupang kan nih hma, nu pum chhunga kan awm lai atang tawh hian hrisel lo turin min bei tawh a ni. Makin tiang, nu pum chhung kan awm laiin kan nu ten kheini an han hmuam a tikem? Tah chuan engtinge naute khan an awm? Ka nu hi a nu hrawn a ni mai lo maw? A ti a, an lu hei thin a ni. Tah chuan nu ho lah chuan engmah hrethiam loin meizel an han zu leh ta. Ka nu hi nuhrawnah pawh a sual hle mai ang tih a ni. A chhan chu engvang nge? Nausen, nu pum chhunga nausen tan khan maw a tha lo lutuk. Tah chuan nu ten meizel te, kuhva te, kheini te an huam chuan enge? Nau an lo piang ta, lungna te an lo piang ta a ni. Kan man thiam em? Chuan then chu piangsual ten lo piang ta. Engvang nge? Setana hian khawvelah hian kan hriselna hi kan rohlu ber a ni tih a hriat avangin Setana hian hrisel lo turin min bei ta a ni. Tah chuan a bik takin kan han naupang a, tiraw? Kan han thanglian chho ta. Keini lah chuan kan hriselna hi kan hrethiam si lo a, kan ngai pawimawh si lo a, kan hriselna atana tha lo pawh hi kan ei ta a ni. He pa hi enang le? Kan hrem he pa hi, mipa ho kha? He pa hi kan hrem? Tumaw? Aw, Site a ni ta rawh. Site-a hian enge ngaih pawimawh ber? Hriselna. A chhan chu engvang nge? Car a nei. Thlawh theihna phei chu a mi ai bak private a thlawh theihna nei thai an awm kher ang em? Mi hausa turu lutuk a ni. A duh duhna a ram a lei a, building changkang tak tak a sa a, hotel changkang tak tak te, in ropui tak tak te a nei, hman sen loh, luah sen loh a nei. Amaherawh chu tum khat chu ball an pet a, an inkhel zo a le. Tah chuan Coca Cola company ho khan seat ten a in chuanin eee tha dawn mang e an ti ni Coca Cola company ho khan seat te bulah chuan Coca Cola kha lo chhawp ta ran mai a ni bur ang zain chhawp kha bur hnih lo chhawp ta a ni seat in an ti nge ti eee heng company chu Tur intir min tum a ni maw mai a ti hnawl ta a ni. Engvang nge? A hrisel loh chuan ball a pek thei dawn lo tih a hria. Kan man thiam em? A pum sawn nasa ball a pek thei nge? Pumna chunga a tlan thei em? Pum ball peh lan ke ka chhuak chu ka pum a na ti dawn a ni. Chuvang chuan Site hian a hriselna ai baka a hringnuna pawimawh hi a hre lo reng reng. Engvang chuan maw? A hrisel loh chuan a pawisa khan hlutna a nei lo a, a larna khan hlutna a nei lo. Chuvang chuan Sir Ronaldo chuan Coca Cola hi chu maw dah kiang rawh u, tui thianghlim min pe ru ti. Ni tina Coca Cola juice in thin in awm ta rawh. In kal a chhe thuai mai ang. Kal chhiatna a ni. Tunlai juice hlawmzia chu maw in awi loh chuan tun atanga in ta u. Rei lo ah in an tlangval dawn tak tak in kal a chhe mai ang. In kal dan tur chu kun khek khek in lei rap chim hlauhawm fahran e. In fen mai ang a dik. Khatiang te chu nulaiin ngaihzawng atan an duh em? Duh lo. Chuvang chuan kan hringnuna pawimawh ber chu enge? Hriselna a ni. Chutah chuan kan ven uluk em em tur chu kan thluak leh kan pumpui a inzawm tlat a, tian maw? Kan thluak leh kan pumpui an zawm tlat a ni. I pum i tihnat leh i lu kha a na. I awi loh chuan saw hi puar peng pawngin an ei teh. Inkhawm la i muthlu ngei ngei ang. Muthlu nawm leh tawh lo. Saw hi puar peng pawngin ei teh u. In muthlu ngei ngei a chhan chu pum hnawh tawt vak leh thluak hnawh tawt vak hi a inang a ni. Chuvang chuan kan thluak hi kan veng fimkhur tur a ni. A bik takin heng ei leh in tha lo hi a ni. I chhiar ang le. Mi tam tak hi an taksa hriselna kawnga mawhphurtu an ni tih inhre lovin an thluak leh ngaihtuahna tichhe zawngin ei leh in tha lo leh hrisel lo bawlhhlawh an a an tang a. Ei leh in tha lo, a bik takin ready made hi lo hlau rawh u. Ready made kan hrethiam tawh rawh. Ready made thil ei leh in kha a thak chi, a hang chi maw? A hlauhawm em em mai a ni. Tin thluak tih chhiatna hei ai baka tha awm lo reng reng. Enge vaihlo khu hi a ni, vaihlo tur hi. I chhiar ang le. Vaihlo tur hian zu tur hnathawh aiin mihring ngaihtuahna leh hriatna thazam a bawh buai nasa zawk a, ruihna zu no aiin a bawh beh tawh mihringte chu a phuar nasa zawk a, sim pawh a harsa zawk a ni. Vaihlo hian mihring taksa leh ngaihtuahna zungzam vel a nghawng nasat zawk avangin zu aiin a ruih leh a zuna uai pawh a na zawk. Lo tem chin re re chu vei lo i aw. Vei hlo in lo zuk chin tawh chuan in sim mai mai lo ang. Thluak hi khawih nasa em em mai a, vei hlo mai zel avang hian second ruk a rik apiangin khawvelah mi pakhat kan thi zel. Rapthlak a ni aw, zu ai pawn a hlawm zawk. Vei hlo avang engzah maw mi second rukah mi pakhat an thi zel. Chutiang khawpah thluak tichhetu, cancer thlentu a ni. Awle, kha lam chu duh tawk ila, a ni leh kan thluak engtin kan tih chak ang le? Pahnih khat kan sawi nge, hei lehkha inchhiar dawn a, i chhiar paih vak lo tiraw? He, muthlu leh zauh thin ang tiraw? I mu te fuh vak lo ang. Chutah chuan enge thluak tih chakna tha ber inbual vat tur. I inbual vat anga i thluak a fim kak mai ang. Chhiar ang le. Dam tha emaw, dam tha lo emaw, vun kua hmanga taksa in thawk a lak a, thlan chhuak atanga bawlhhlawh inchhek khawl tur a paih chhuah reng theih nan inbual hi chin thanah neih ngei ngei zawk tur a ni. Thlasikah pawh ni se inbual tur a ni kem. Dam loh pawh hian inbual tur a ti. Ka inbual vat anga chuan ka inhruhul vat ang a ti. A chhan chu dam loh thlan rim chhia maw hemi bal vel khan enge thli boruak tha hip tura ka a ping daih mai a ni vun kuah kha maw. Chuvang chuan inbual fai vat tur chuan enge kha kan inhru. hul leh vat vat anga kan awm anga chuan dam sawng sawng na zawk a ni. Chhiar leng le, hna tangkai thawh hi thluak tih chakna a nia. Chhiar ang le, hna tangkai thawk chu taksa tan chauh ni lovin thluak leh ngaihtuahna zungzam zawng zawng te tan pawh a tangkaiin a pawimawh em em a ni. Dik em? In haw hunah hna tangkai thawk ula, in thluak kha a fim anga a chak dawn a ni. Engati nge Isua kha a fin em em? Hna tangkai a thawk a ni. Amen! Chuan thluak tih chakna dang leh chu enge? Mut hman. Heo! Engati nge in mut thluk tih chuan i zanah in meng rei lutuk a. A dik em? A mu thlu thlu chu nizan a meng rei PUBG khel te aw eka Blackpink ngaithla te ni mai thei aw khi na kha na kha ti vel kha a dik em khang ho en ho leh PUBG khel ho kha chu engati nge in mu thlu nizan in meng rei tuk alawm nge bialpa hi in lo bia nge. Ngati nge Winnie ka min en duh lo i hawi tlat. Thin a rim ta an zan an meng rei ta ti ro. Ngati in muthluk daih kha kha ni bialpa nei kha la hun lo dik em zirlai ani. Ngaihzawng ah buai lo ule dik em ti kha. Ngaihzawng ah in buai lo ani mai. A tha thin. Ngaihzawng ah buai lo ule tin maw? Ngaihzawng ah in buai lo ani mai. Hlawhtling phawt ula maw? Ngaihzawng tur chu tam lutuk a. Tlangval, ka fanu naupang zawk hi a sang zawk bawk a, hmeltha zawk bawk a, i duh mai lo mi? Hlawhtling phawt ro a pawimawh zawk. Chuvang chuan tuna i mutthlukna chhan kha khatiang vel vang mai mai kha a nia. Zan rei tak tak in men chuan in hriselna lo chhiang a, lehkha in thiam thei lo ang. Chuai chuan nitin a hun takah lehkha chhiar ula, zirlai nih chuan zanah lehkha an chhiar ngei ngei tur a ni. Homework a awm pawn awm loh pawn chuan in exam dawnah in buai ve lo ang. Miin dar khat thleng a ni meng pawn i hnar barh barh mai ang a ti em? I thiam thei lo phah dawn chuang si lo a. Zan mut hma tih thluak tih chakna, taksa tan chakna a ni bawk a ni. Tunlai chu phone hian kan thluak hi tichhe nasa em em mai kan mit nen en ru aw he naupang te hi kum li pawh la full lo ania a lehlam hi tichhe tawh a lehlam pawh saw saw en ru a hmuh dan se em hnai te bak a hmu thei lo chuvang chuan in mit kha lehkha chhiar nan ni lo phone in en in en chuan a tawpah chuan in mit a chhe mai ang power sang tak tak bun a ngai mai ang. PUBG te an khel a chhan chu mihring hi kan hriselna in chan lo maw then chu mi tha tak tak an awm laiin then chu mi tha lo kan awm tawh kan sual vang pawh a ni lovin mihring i hriselna in chan lo a nia naupang te tang mit fiah lo te an awm a ni khawvel a ni miau a ni chutiang ho tan phei chuan tuna tarmit bun ho tan phei chuan phone hi in hmelma a ni. Hei tunah pawh tar mit in bun der a, tar ho mit kha in bun der a, chuvang chuanin in tan chuan phone kha lo en ve su maw, in en pawn hei rei lo te chauh maw, chuti a ni lo a, in lo bih ngar rei chuan a chi lo ang. Tar mit ania tar ania in tar tawh em mi kum engzai ni tawh a ni. Marawh chu ka ka mu sit vang chuan ni lo in maw mihring kan hrisel a in chen lo i hrisel lo i mit a that lawk loh chuan phone kha lo hlau rawh i hmel mah ni phone atanga mit a tih chhiat nasat ze maw a rak thlak sin kum li pawh la full lo ania a mit hi chhian sal tuk nakinah chuan i mit a chhiat tawh chuan bible chhiar tum mah le i chhiar thei ngem Khawvela ka hlauh ber chu mitdel hi ni. Bengchhet aiin mitdel ka hlau zawk. In ni ve em? Mitdel a hlawm tur che chu aw engmah a hmuh theih tawh dawn si lo a, a hlawm dawn tur. Chuvang chuan i mit kha lo veng fimkhur rawh. Chuan kan pumpui hi kan fen uluk a ngai em em mai a. Kan hriselna hi Setana hian a beia chu kan pumpui hi a ni. A chhan chu kan pumpui kal lung, lung a tih chu kal lung thin chuap kan tih hi dawrah a part leh tur awm em? Awm lo. Chuvang chuan Setana hian a hre chiang lutuk a, i kal, i lung, i thin, i chuak a tihchhiat tawh chuan dawrah a pat lei tur a awm tawh lo vangin i thih loh kha chu hmabak i nei tawh lo. Pawisa nei tlem tun mah la, damdawiinah hian i kal kha a awm lo. Chuvang chuan kan pumpui part pakhat kha ti Satan hian tihchhiat a tum a, naupang te kan nih lai atangin heng rampam te, waiwai kan tih te, spicy a thak chi, noodle thak chi heng hian kan pumpui hi a bei ngar ngar mai a ni. Heng a thak chi, a hang chi i ei zel a nih chuan a tawpah chuan i pum a chhe mai ang. En leh ila hei engmaw juice juice khan enge tih chhiat kan tih kha pumpui ah khan kal hi a bi tum ngar ngar kal hi chhiat hma loh bi tum ngar ngar tah chuan i kal a chhiat tawh chuan doctor kal hi a part lei ka duh e va ti ila pawisa eng ang pawn nei mah la a part thleng tur hi i hmu mai mai lo ang a tawpah chuan thihna a ni. Tah chuan kan pumpui a lo cancer ta. Tah chuan a chhan chu naupang te atanga ei leh in kan duh fimkhur loh vang a ni. Zu aia hlawm zawk chu tak tak a sawi chuan zu te chu min an in a, a tha lo an ti in duh an inchhunzawm duh em? Duh lo. Naupang te atang in rawh, rei lo ah chuan nupui han nei dek dek i kal a chhe mai ang. Tah chuan pa a. I tel lo te chuan a ni thei na ngan te nga damdawi an kalpui ang che nga tah chuanin e i damna tur a nih chuan phai ah i kal ang aw in hi zuar mai ang an ti in an zuar anga tawrh phai ah in va kalpui anga in pa kha a lo cancer hman tawh si anga tah chuan chemo an han la anga lu kawlh thawt thawt in chemo an han la anga Tah chuan a dam chuang ang em? Dam chuang lo anga a rawn haw anga a kham phei zawngin a lo haw ngai nga. Pa a van pawi em tih an tap a, meithai naupang tein meithai nga. Chutah pawh lei baiin in awm bawk anga a na tuartu lah chuan a thih thlengin aw na ti tlawk tlawk anga tiraw hrawk cancer thi in hmu tawh em? Kei chu vawi hnih ka hmu tawh. Hrawk cancer thi chu maw khawngaih thlak awmzia chu keinin chil kan lem hi kan hre mai mai em? Hre mai mai lo. Hrawk cancer ho chuan chil an lem tur emaw an ti thin asin. An chil lem turin nan ti lutuk. Chuvang chuan heng meizial te, sahdah te, kheini te, tuibur kan tih te kan taksa tichhetu, cancer siamtu a nia. Hetiang i tih zel chuan Khawvelah hlimna i hmu ve tawh lo ang. Tah chuan cancer natna in min man tawh chuan pawisa khan hlutna a nei tawh lo. Chuvang chuan mihring thi theihna a neih theih zawng zawnga hlu ber chu hriselna hi ni. Hallelujah. I hriselna ka lo veng tha rawh. Heng i ei in zel a nih chuan rei loah chuan i pumpui a chhiang a. Nula hmel tha tak si kha ek te tak te te ni eng a, kan sawi tawh khaw, kel ek ti ek tiat lek lek le ni eng a, he nui chu a hmel tha viau nan neih chi ni lo an ti ang. Kan hriselna tluka khawvela hlu hi a awm lo a ni. Aw le khami chungchang chuan duh tawk dawn ila. Hriselna tihchhiat dan kawng dang leh chu enge kan tih chuan thinrimna, mi huat ngawih ngawihna, a hmel ke en hrim hrim pawn uak luak ti chhuak, mi huat ngawih ngawihna hi hriselna tihchhiatna tha em em mai a ni. A chhan chu mi kan huat a, kan thin a rim a. Nge tiang lung ni lo tak kan awm hian kan taksa cell 70 pangai ral do turin an kal khawm a ti. I thinrim rei leh nge kha i cell khan hna an thawk rei ni mai. Thinrim em ral do tur an kal ta. Chawlkar khat i thinrim chuan e i ngaihtuam viau mai thei. Thla khat mi huat phei chuan e hlawm dawn tuk. Chuvang chuan kan hriselna tichhe tur hian mi huat, mi ngaihdam theih loh neih te hi hriselna tichhe tu ni. In awih loh chuan in unaute zingah. Zu in an awm em? An awm a nih chuan i nu kha a hrisel thei miah lo ang. I nun a vei em em anga tawh rawh. A lo haw hma loh a lo nghak thin anga a rilru hah em em anga rilru hah lutuk a awm te, thinrim lutuk a awm te hi hriselna tihchhiatna a ni. Awle a tawp berah chuan khawvela rohlu ber chu enge kan tih chuan Chhiar ang le, kan taksa te hi Krista ro a ni, a lei tawh chu a ni a, kan duh ang anga ti turin zalenna kan nei lo. Khawvela ro hlu ber chu eng dang ni loin keimahni kan ni. Hallelujah! Chuvang chuan Isua chuan khawvela ro hlu ber chu a Pathian chuan a Fapa Isua Krista chu lei turin, tlan turin khawvelah a lo tir ta a. Chuvang chuan khawvela rohlu ber chu keimahni hi kan ni. I chhiar ang le, Bible i chhiar ang, Thawnkhat Korin bungruk sawmpakua 20 a ni le, in taksa chu in chhunga awm Pathian hnen atanga in hmuh Thlarau Thianghlim in a ni tih in hre lo vem min ni le? Mahni ta pawh in ni lova, mana lei in ni tawh asin. Chuvangin in taksa chuan Pathian chawimawi rawh. Khawvela man to ber chu nang leh kei hi kan ni. Hallelujah. Tangka leh rangka chakin min lei thei lo va, Pathian Fapa Isua lo chuan min lei thei lo a ni. Kan va han hlu rem rem em tawh. Khawvela hlu ber chu engmaw? He kan taksa hi a ni. Chhiar leh ang le. Tin, remna Pathian ngei chuan in pumin ti thianghlim cho rawh se. Tin, in thlarau leh in rilru leh in taksa chu kan Lalpa Isua Krista lo kal hunah chuan sawisel bovin a puma humhimin awm rawh se. Khawvela a ngaihhlut ber leh a rohlu ber chu a humhim dawn ta a. Chu chu enge a humhim tur kha? He kan taksa rilru thlarau hi khawvela hlu ber anih vangin a humhim dawn ta a ni. Kan building in hi humhim dawn lo reng reng. Chuvang chuan khawvela hlu ber chu nangmah keimah ka ni. He ka taksa ai baka khawvelah hian thil hlu dang a awm lo a ni. Vanram a kal tur chu engmaw? He kan taksa ngei van a kal dawn a ni. Engvang nge? Isua'n a thisen a tlan tawh a. Kan ta a ni tawh em hei hi? Ni lo. Tu ta nge? Neitu nei tawh tu ta maw? Isua'n a thisen a tlan tawh vangin Isua ta kan ni tawh a ni. Hallelujah! He kan taksa hi tu ta mah ni lova, neitu nei tawh a, tlantu nei chu chu Isua a ni. Khawvela rohlu ber hi Isua'n a tlan a, a thisenin chu chu keimahni kan ni a. Ka taksa hi Isua'n a lo tlan a ni maw? Vanah ngeiin ka taksa hi a kal dawn a ni maw? tih ka hriatthiam zan khan 15 kumah a nia. Ka lawm em em mai a, ka kuhva hi kuhva hi ka heh em em mai a, ka pai tet mai thin a ni. Sawmnga man kha khang lai kha chuan a tam em em a, tah chuan ka taksa ngei hi khawvel hlu ber a ni a, chuvang chuan Isua hian taksa ngeihin he kan taksa hi tlan a nih theihna turin Kraws ah lo thi ni tih ka hriatthiam khan, Ka taksa hi ka ta a ni tawh lo a, neitu a nei tawh a, ka ti bawlhhlawh thei tawh lo a ni tih ka han hrethiam kha ka lawm lutuk a. Ka thingthi a pindanah chuan, Lalpa, he ka taksa hi ka ta emaw ka lo inti a, ka duh duh ei nan, ka duh duh in nan ka lo hmang a, min ngaidam rawh aw. He kuhva hi ka ei leh tawh ngai lo ang Lalpa. Ka lo hriat loh vang a ni ka ti ngaihdam ka dil a ni. Ka tap zawi zek a mizan khan. Tah chuan ka kuhva chu kan insir a lui kawr te ah ka vawk thla ta. Tah chuan ka muhil ta. Khua a han var kha ka kuhva ei kha ka theihnghilh, ka kuhva nghei kha ka theihnghilh a ni. Puan kan thui leh tur kha kuhva ei ka chak tawl tuk a, kuhva dawrah kan kawtah chuan ka va kal leh a. Sawma man min pe rawh le ka va ti a. A khawr leh mawlh mawlh a, min an pe tur chiak a, nizanah i inhlan tawh kha tih ka rawn thleng ta a ni. E, min ngaidam rawh, min hrethiam rawh, kuva ka ei thei tawh lo, nizanah ka inhlan tawh, khawngaih takin pawisa min pe kir leh thei ngem ka ti. E, pe kir thei e, faka kha sawmnga min tia, ka kuva pawh ka dah kir leh ta a ni. Kuhva hi tui lo ka tih vang hmei ka ni lo a, he ka taksa hi neitu a nei tawh a, Pathian ta a ni a, hei hi vanrama kal tur a nih tawh vangin ka ei thei ta lo a ni. A chhan chu he kan taksa hi kan ta a ni tawh lo, tumaw a neitu kha Isua a ni. Khami zan atang khan vawiin thlengin kuhva hi ka ei leh tawh ngai lo va. Kuhva hi ei leh dawn ila tuna kuhva ei tam tak aiin ka la ei thei ang. Engvang nge? A tui lo a ni lei nem, a tui lo. Mahse, khawvela rohlu ber hi kuhva te, meizial te, sahdah te, tuibur te hian Setana hian min ti chhe ta char char a ni. Tun hma ka chuan Pathian fate he kan taksa hi a lo do dan chu engin nge a do kha? Rom sipai hmangin, ngun hna hmangin ringtute kha an nghawngah a chhawk bung thin tawh. Tunah chuan ringtute a chhawk bung a, a thah tam pawh leh ringtu kha an pung zel si a. Setana chuan a tih dan thlak danglamin chem nen min that tawh lo a, keimahni ka ngeiin Pathianin a fapa kal tlanga a tlan he kan taksa hi sahdah te, kuhva ten, Kan ti khaw lo ta. Pathian ro hlu em em hi kan ti khaw lo ta a ni. In in nuam taka kha lungin lo deng dawt dawt se engtin nge in ti ang? Tinge in ti ang? In chhuak anga tunge lo vawmtu kha Palianpui rawn ding dawn a. Palianpui pawh ni se thih chilh kan ngam mai ang tiraw? Father and mother khek sak mai mai a ni kher. Kan in te hi maw lo vum sawk sawk se la tiraw? Kan inah te hian vawk ek te, bawng ek te lo vum se ti kan awm ang. Kan thin a rim tur zia chu. Pathian chuan he a temple thianghlim hi vawng thianghlim turin Lalpan hna min pe a ni. Amen. Mahse keini chu vawng thianghlim lovin a tichhetu kan ni ta a ni. He a ro a thisen a tlan tikhawlo tu chu mahni in pawh tikhawlo ngam chu kan rawk ngam an lawm i. Kan in ai kan biakin aia kan ven uluk zawk tur chu Lal Isua thisen a tlan he kan taksa hi ni. Hallelujah! He kan taksa hian ruihhlo thil te, khang juice kan ti ang chi te, taksa tana tha lo ngawih ngawih te hi kan ti thiang tawh lo a ni. En ro he pai kan hria em? Hria tawh rawh, Messi a ni. He pa hian uar em em mai a, tatu a chhut ang hian an chhu ve thin a ni tawh rawh. Nula te pawn tatu te an chhu a ni. Tatu chhu reng reng hi cross ah an la piang thar lo a ni. I taksa kha i duh dun i chei bawl thei lo. I taksa kha i duh dun i beng te kha i vir pawp thei lo engvang e? I taksa khan thu i nei lo va, neitu, thu neitu Isua awm tawh a ni. Hallelujah! I beng te kha i duh dun i verh ang e. Tam tak chuan an hnar ten la virh leh nghal. Beng beh uai lian tawk an hnar a, an ta. I taksa kha i duh duh danin i khawih thei tawh lo, neitu a awm tawh a ni. Hallelujah! Kraws hi maw zir chiang tak tak ila, he kan taksa hlut zi hi ni min puan chhuah sak ni. Hei hi lawm vanram kal dawn mahse a ti danglam dawn, van taksa min put tir dawn a ni. Mosia thih khan taksa chu ho em mai a ti em? Chuti a tih kha Pathian leh Setana khan a inchu nih kha ta rawh. A taksa chu lo nei mai rawh a ti em Pathian khan? Ti lo, he khan taksa ngei vana a hruai tur chu ni, mahse a ti danglam dawn a ni. Thih theih tawh lohna khan a ti danglam dawn a. Chuan Eliza pawh kha engin nge kal kha? A thlarau chu mi kal. Enge kal kha a taksa ngei kha vanram a kal a ni. Chu mai pawh a ni leh nem, i chhiar leng le. In sam zai lam pawh hi chhiar vek a ni sin hlau su, chawng zawng tam tak aiin in hlu zawk a ni. He Bible a han chhiar kan speaker in chhiar kha ka thinlung e khawih lutuk a. E ka sam zai thleng hian in maw lo tan le. Kei chuan khang lai khan Joseph-a thi ta kha kan hriat erawh zaithiam kha Joseph-a hi ka uar em em a, a sam tih dan hi ka ti thin a ni. Ka ti pir vak zel a ti hian. Hetia kan tih pir tawh hi chuan hmeltha riau in ka inhre thin a. Nula ka rim dawn phei chuan ka sam hi a pir lo chu ka leng ngam lo reh reh. Pir vah, khawng vah. Joseph hi ka uar tuk a maw? Chuanin ka bialnu hming hi ka bag ah hian ka ziah thin a ni. M tih hi ka ziak kalh mai a ni. Hnung lamah pawh M ziak leh kalh. Sang leh ka sam hi kan colour leh zauh thin a. Mahse khami zan khan Kraws thil tih theih kha min khawih na lutuk a. Kraws ah hian kan taksa chauh a lo tan lo a, kan sam zai thleng hian a tlan a ni, a boral dawn lo, kir eng ang mahse a hmangaih a ni tih kha ka man thiam ta a ni. I sam kha chiri chit ti tir khawpin kir awm mahse Lali chuan a hmangaih a ni. Hallelujah. Chuvang chu i sam kha lo musit reng reng suh. A kir poh leh a zun a na ni mai. Eng? A kir poh leh Isuan a hmangaih ting ni mai. I sam kha lo hmuh lo sit reng reng suh. I sam thleng khan a hmangaih lutuk a, Isuan a thisen a tlan a ni. Hallelujah. Chumi zan atang chuan ka sam hi ka ti pir leh tawh ngai lo a, tun thleng hian hemi style te hi ni. Tun thleng hian hemi style te hi ni. Ka bag samah hian ka bialnu hming ka ziak tawh ngai lo va, ka bialnu ai khan Isua hi kan hmangaih zawk tur a ni. Amen! A dawtah kan bialnu kan bialpa. Mahni sam Benjamin Suma a lo lar a tur aw thawkhat lai kha chhing mitin biahthu kan hlan tih te kha lo lar em em a. Ani chu hmeltha a zai pawh zai thiam a, a sam han zuan ti kir a tur aw a sam kir kha a hmelthat pui em em a, Benjamin Sum anga zai thiam der si lo. Hmel tha bawk si lo, lo ti kir buk ve chhup hi a awm a ni. Chuan Simbia kan tih kha hre tur aw, USA nu te kha nula chhe lo deuh kha. Kha khan a sam kha ti hian a ti a colour a ti ruah thei lai te kha thian Simbia hi ka ang ve mahna han tia hmel chhe ve tak tak bawk a sam hian colour a ve sup sup mai a. Colour man la khan to em em bawk sia. Pawisa ruk chawpa colour phei chu eee mei dil ah an tla ta bawl ang a ti kem. Sam duh duh dana colour sam duh duh dana chei bawl lo hi cross ah an la tui ral lo a ni. Amah chu a mawi tawka pawh ngil te, a mawi tawka tihkir chu ka va sawi sel lo. A thawk a phit a, sam a chil a tikir, ti ngil, ti buang, ti sen, ti eng, mithmul duh dawk a ti kual ti kual lo hi an samah khan Isuan thu la nei lo a ni. A mawi tawk chuan sam kan ti ngil tur. A mawi tawk chuan colour pawh a pawi lo, mahse tunlai kan sam kan suat sam hi chu cross an kan la piang thar lo tih a van chiang em? A dik em? Chuvang chuan khawvela a ngaihhlut ber leh khawvela hlu ber chu eng maw? He kan taksa kan sam zai thleng hian a ni. Hallelujah! A chhan chu chhiar ang le, Krista Isua ti tho leh tu khan nangmahni awm thlarau zarah chuan in taksa thi thei te chu a ti nung bawk ang. Hallelujah! Lal Isu Krista lo kal huna vana hruai tura chu he kan taksa thi tawh hi a ti dum leh dawn a ni. Hallelujah! Chhiar leh maw? Kan tlawm lai taksa hi tiang, kan tlawm lai taksa hi ama taksa ropui anga awm turin a siam tha leh ang. Amen! Engmaw siam tha leh dawn? Kan building ami? Ni lo, he kan taksa hi a siam that leh tura chu a ni. Lal Isua Krista lo kal hunah chuan khawvela a ro hlu ber he kan taksa hi a siam tha leh dawn a. Chuvang chuan he kan taksa ngeiin Pathian kan chawimawi tur a ni. Amen! Khawvela ro hlu ber chu he kan taksa in thil dang a awm lo. Van kan kal hunah chuan rau rei ruaiin kan kal dawn lo a, kan taksa hian kan kal dawn a ni. Mahse, Pathian temple a ro tichhetu chu keiman kal a ti khaw lo ve dawn a ni, a ti a ni. Aw le ti hian tawp lo siam dawn ta ila. Khawvela mihring thi theiin a. Kan rohlu ber kha eng nge kan tih kha? Hriselna. Chuan van Pathian pawhin a khawvela a rohlu ber kha eng nge kha? He kan taksa. Mihringin a kan rohlu ber hriselna veng tha turin leh Pathianin a rohlu ber vana a kuai tur hi humhim tur hian eng nge kan tih ve tak ang? Chhiar ang aw, hei a tawp kharna a ni. Chhiar ang le, mahni ngaiin intifing su la, Lalpa chu ṭih la, sual kalsan rawh, i lai atan hriselna a ni ang a, i ruh atan thling a ni ang. Kan hriselna vawng ṭha turin, venghim turin vitamin ei teuh teuh a ṭul em? Ṭul lo, enge pawimawh? A duh loh zawng, a huat zawng zu leh sa te, rampam kan ti ang chi te, juice kan ti ang chi te, khang sima sual kalsan hi a tawk a ni. Amen! Kan hriselna vawng him turin enge tawk? Sual kalsan. Chuan Pathian rohlu ber he kan taksa hi humhim turin enge tawk? Sual kalsan chu chiah chu tawk a ni. I tih thin kha kuhva te i lo ei ru thin em? Aw, hemi chungchang phei chu zir dawn atang turu lutuk a maw hlawhawm zia. Heng i taksa ti chhe theitu zawng zawng i sam zai thleng khan Pathian ro i lo ti chhe thin em? Chung zawng zawng chu humhim tur chuan sual kalsan a tawk a ni. Chu chu a tawp berna atana kan sawi theih ni se, a thu kan sawi te Lalpan malsawm rawh se.